Doctrinal Department zirlai zawng zawng te Pathianni chibei leh vek ule. Doctrinal Department te chawlhni vawi hnih ngawt zirlai kan record thei lova, damlohna leh thihna avang te, Kohhran programme leh indaihlohna avang ten zirlai kan record thei lova, ang zawng zawngah khan min ngaihhlut sak tute chungah in mi hriatthiamna kan rawn dil a ni e. Vawinia kan zirlai zir tur hi zirlai 27na thlarau thil pek chi kua te tih a ni a, thlarau thianghlim hnathawh hi kan hriatfiah thiam a pawimawh em em a, thlarau thianghlim baptisma a awm a, thlarau thil pek a awm a, thlarau rah a awm a, thenkhat chuanin thlarau thil pek leh thlarau rah hi kan hriat pawlh thin a, chuvang chuanin thlarau thianghlim chungchang hi kan hriatfiah thiam a pawimawh em em a, thil pek leh a rah, thlarau rah hi kan sawi pawlh fo thin a ni. Chuvang chuanin vawinia uluk deuhin kan lo ngaithla anga a tha awm e. Zirlaiah kan lut chho nghal anga Tirhkoh Paula hian Korinth thawnkhat bung 12 chang sarih atanga chang 11ah hian thlarau thil pek chi kua lai mai min hrilh a, chu thlarau thil pek chu thlarau thianghlim dawngte hnena a hun leh a hmun a zir zel a, Pathianin ringtu mi chi hrang hrangte hnena kohhran ho sawt tlanna tura a pek a ni a. Kohhran hi thanglian chho zel tura Pathianin a buatsaih a ni a, a thanlen zel theihna tura chawmna atan heng thlarau thil pek chi hrang hrangte hi a mite hnenah a pek a ni a, a pawimawh em em a. Thlarau thil pek hi thenkhat chuanin mi dawn ang dawn ve loh avanga mi dawn ang kher va dawn tum va dawn tum te kan awm thin a, eh chuvang chuanin umm heng thlarau thil pek chi kua te hi mi pakhatin kan dawng vek kher lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh a tih eh hriat a pawimawh rual rualin ih kan dawn thlarau thianghlim baptisma kan dawn hnua thlarau thil pek kan dawn hnuah ih kan thil pakhat ringawt kan dawn hi kan duh tawk tur a ni lova, a ai nasa leh zual a, ih thil pek chi hrang hrang te dawng thei tura keimahni kha kan inbuatsaih kha a pawimawh em em a ni. Chung thlarau thil pek te chu hlawm thumah a rawn then a, pakhatnaah chuanin hriatna lam, hriatna lama a rawn dah chu finna, hriatna, thlarau te hriat dik theihna a ni a, pahnihnaah a tih a tih tur lam pang chi, rinna thil mak tih theihna leh tihdam theihna a rawn ti a. Tin, a sawi a sawi lamah hrilhlawkna tawng tawng chi hrang hranga thusawi theihna leh tawng hriat loh hrilhfiah theihna te khang khan chi thumah a rawn then a. Heng thlarau thil pek hi Bible-a a indawt danin ih kan zirlaibuin tlem tlemin a rawn dah a. Thlarau thil pek chi kua te chu finna, hriatna, rinna, tihdam theihna, thil mak tih theihna, thu hrilh theihna, hrilhlawkna, thlarau te hriat dik theihna, tawng chi tawng chi hrang hranga thusawi theihna, tawng hriat loh te hrilhfiah theihna khang kha thlarau thil pek chi kua te a ni a, thla thlarau rah a ni lo kan tih kha aw thil pek a ni. tih kha kan hre dawn nia. Finna, pakhatnaah finna a rawn ti a, thlarau thil peka finna hian a tum ber chu Pathian thlarau atanga finna, Kohhran ho enkawlna tura finna te, rorel thiamna finna te, Kohhran humhimna tura finna te a ni a. Zirtirten mipuite hnenah inzinga thlarau leh finna khat mi hming tha hlir pasarih thlang ro an ni chu heng thil reltu atan hian kan siam ang tirhkohte thil tih bungruk chang thumah kan hmuh ang khan thlarau thil pek finna ahh finna nei mi hming tha kohhran enkawltu leh roreltu atana thlang turin an ti a ni. Hei hian zirtirten thlarau finna an ngaih ropui leh dahsan zia a tarlang chiang em em a. Apostol te khan an thu ngaithlatute chu finna tinrengin an zirtir thin a, Paula chuan, Mitin Krista-ah chuan tha famkima kan dintir theihna turin mitin zilin, mitin finna tinrenga zirtirin a chanchin kan hrilh thin hi a lo ti a. Thlarau thil pek finna hi mina zawng neih chi a ni lova, Kohhran enkawltute hnena Pathianin a pek thin a ni. A pawimawh em em a ni. Kohhran a chanvo kan nihna te kan neih te. Kohhran rorelna chu Pathian ruat a ni kan tih fo thin hi. Hei heng ih kohhrana hruaitute ih thlarau finna a Pathianina a lo ah thuam tawh te an nih na kha a ropuina a ni a. Chuvang chuanin eh kohhran hruaitute kohhran upa tena chanvo min pek leh tih tur min pek hi Pathian thlarau eh thlarau thil pek finna atanga ih an rawn an rawn rel chhuah leh eh an rawn ruat min ruat chhuah a ni tih kan hriat a pawimawh a chu chu kohhran aiawhin Pathian min ruatna a ni tih kan hriat a kohhrana mawhphurhna kan neih ang ang te min pek chanvo min pek te thin te hi thlarau finna atanga ah min ruat chhuah a ni tih kan pawm a thuawi taka kan mawhphurhna te kan hlen hi kan tih tur a ni tih kha a lang chiang em em a ni. Pahnihna ah hriatna a rawn ti leh a thlarau thil pek hriatna hian Pathian thlarau atanga hriatna thil thleng tawh te thleng mek leh lo la thleng tur hriat lawk theihna te a kawk a ni. Tin pathumna ah rinna tawi te te in kan sawi anga rinna rinna hi Pathian thil pek a nih zia Paula chuan hetiang hian min hrilh a rinna avanga khawngaihna chhandam in ni nangmahni thawhchhuah a ni lo ve Pathian thil pek a ni a ni tiin Efesi bunghnih chang riatah rinna kan tih hian bunghnih chang riatah min lo hrilh a rinna kan tih hian chhandamna tura rinna leh mihring ten kan hun tawn a zir zel a Pathian kan rin ngamna a awm a chhandamna tura rinna chu Kristan a thihna phuma a awmna leh a thawhlehna hmanga a siam a ni a chu kawng chu ama hnen kan thlen theihna tura a buatsaih a ni a mihring ten kan hun tawn a zir zel a Pathian kan rin ngamna hian thil nih phung pangngai bakah Pathian thil tih theihna lo thleng tura beiseina rinna a kawk ve thung a kohhran hmasa hun laiah pawh khan Isua Krista an rinna avanga Pathian hnathawh danglam tak tak lo thleng tam tak kan hmu bawk a ni. Rinna hi a pawimawh em em a rin em em rin em em hi ringawt hi a ni lo a rin dik a pawimawh a ah he khawvel dintu leh siamtu keimahni mihring te min siamtu leh min dintu chu tunge a nih Lal Isua Krista chauh hi Pathian a ni tih kan rin hi a pawimawh em em a ni. Rin em em rin em em aiin rin dik kha a pawimawh a chu chu rinna kawngah chuan Pathian thil pek a nih leh nih loh eng nge ih Pathian aia ih lo va rin em em kan nei a nih chuan keimahni kha kan in enfiah a pawimawh em em a ni. Palina ah tihdam theihna tihdam theihna thil pek hi Pathian hnathawh ropui tak lo lan chhuahna a ni a Lal Isua pawh khan khawvela a lo len lai khan ah damlo te nasa takin a ti dam a Pathian hnathawh ropui tak lo lan chhuahna a ni. A ta tang pawh khan kan hria ang a Lal Isua'n damlo te chungah an kut an nghat anga an dam zel ang a lo ti a ah he thlarau thil pek tih dam theihna hi ringtu zawng zawng te hnena pek a ni a amaherawhchu chu he thil pek hmang tur hian Pathian rinna tak tak neih erawh a ngai a ni. A zirtir te atang pawh khanin kan hre thei awm e. Ahh a zirtir te leh kohhran hmasa te khan an hmang uar hle a mipui hi khawpna hmanrua berah an hmang a ni. Pangana thil mak tih theihna thil mak tih theihna hi mihring tih theih piah lama Pathian hnathawh ropui lo thleng a ni a hei pawh hi Pathian rinna tak tak neih a ngai a ni. He thil pek hi Pathian thlarau chan hnua dawn tur a ni tih Isua'n min lo hrilh a. Aaa tirhkohte thil tih bung khat chang riatah tin amah kan rin avanga kan neih tur a ni a. Tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a cheu tu pawh miring chuan thil ka tih te hi a ni pawhin a ti ve ang heng aia thil ropui pawh hi a la ti ang a ti ang khan Isua'n a lo sawi ang hian zirtirte khan thil mak tam tak an ti a mithi te an kai tho a damlo te an ti dam tih kan hria Bible thu kan en chuan parukna ah thu hrilh theihna hrilh lawkna Mizo tawng Bible a thu hrilh theihna tih hi sap tawng Bible lamah chuan prophecy tia dah a ni a awmzia chu hrilh lawkna. Thu hrilh theihna tih hi sap tawng Bible lamah chuan prophecy tia dah a ni a awmzia chu hrilh lawkna tihna a ni a thu hrilh theihna tih leh hrilh lawkna tih chu a tum dan a dang daih thung a. Hrilh lawkna tih chuan hun lo la thleng tura thil awm dan tur te Pathian hnen atanga kan dawn lo sawi lawk a kawk a thu hrilh theihna tih chuan kohhran siam thatna. atana Pathian atanga thu lo thleng mite hnena sawi chhuah a kawk thung a ni. Paula chuan, Amaherawhchu thu in hrilh theihna tur lek phei chu chak bik rawh u, thu hrilh theihna hi thlarau thil pekah chuan dah ropui leh zual a, thu hriltu erawh chuan mihring hnenah siamthatna thu te, fuihna thu te, thlamuanna thu te a sawi zawk thin a lo ti a ni. A pasarihnaah chuan thlarau te hriat dik theihna He thil phei kohhran humhimna atan leh thlarau changtute kawng dika hruaina atan a pawimawh em em a. Thlarau dik leh dik lo a awm avangin Johana chuan, Duh tak teh u, thlarau na zawng ring suh u, amaherawhchu thlarau te chu Pathian laka mi a ni a ni nge ni lo, fiah rawh u, tiin min lo hrilh a. Thlarau dik changtu kan hriat theih nan Isua Krista tisa a lo chang tih ṭan chu Pathian laka mi a ni. Thlarau eng pawh Isua ṭan lo chu Pathian laka mi a ni lo ve. Chu chu Krista dodaltu thlarau lo kal tur inhriata kha a ni e, tunah pawh khawvelah a awm tawh reng a ni tiin min lo hrilh zui bawk a. Thlarau hriat dik theihna hi rawngbawltuten an neih ṭhat chuan kohhran buaina lo chhuak ṭhin tam tak hi a pumpelh theih a ni. A pawimawh em em a ni hei thlarau hriat dik theihna hi kan sawi zau vak lo ang. Pariatna tawng tawng chi hrang hranga thusawi theihna he thil pek hi tuna kan Bible hman laiin a lehlin dan atang hi chuan tawng chi hrang hranga thusawi thei ho hi thlarau thil pek dawng anga ngaih theih an ni a. Mizo tawng Bible lehlin tharah chuan tawng hriat loh chi hrang hrang pek a ni tiin a letling a. He lehlin hian Pathian thuin a tum a kawk zawk mah a ni. Greek Greek tawnga glossolalia tih chu tawng hriat lova tawngna tia lehlin a ni a. Marka bung 60 chang 70 tawng thar tein an tawng anga tih hi Greek tawng chuan glosses Kainais tih a ni a, chumi awmzia chu tawng hriat lohin an tawng ang tihna a ni. He thlarau thil pek tawng chi hrang hranga thusawi theihna hian a tum ber nia lang chu khawvel eng hnam ber tawng emaw, van tirhkoh tawng emaw, van lam tawng emaw a tawngna niin a lang a ni. Tawng hriat loh han tih hianin awmze nei lo a rak nawk nawk hi a ni lem lova, miin Hetah Mizoramah chuanin hnam dang tawng te kan lo hrethiam lo ta. Khatiang khanin Mizoramah chuanin an lo rak nawk nawk ta kha kha eng hnam tawng ber emaw a ni thin a ni. Awmze nei lo tawp a ni ngai lo tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Pakuahna tawng hriat lo te hrilhfiah theihna hi Thlarau Thianghlim atanga dawn a ni a, mihring tan hriatthiam mai chi a nih loh avangin hrilhfiah a ngai thin a, chumi hrilhfiah theihna chu thlarau thil pek chi khat a ni. Paula chuan tu pawhin tawng hriat lova thu an sawi chuan pahnihin emaw a tam berin emaw pathumin emaw ni sela inchhawk zelin ni bawk rawh se tiin mi pakhatin hrilhfiah rawh se a lo ti a ni. Hei hi kei pawn mit ngeiin ka hmu tawh a, a ropui em em a, ih pakhat kha chawimawina puang tur a nia mahse a chawimawi chawimawina puan tura kha tawng hriat lovin a sawi char char a chuanin ih pakhat kha hmeichhe pakhat kha thlarau lam tulna in amah kha a rawn khawih ve leh a chu chu a bulah rawn dingin ah kan hriat thiam theih turin mizo tawng ngeiin tawng hriat loh kha a rawn hrilhfiah a ni chu chu eh a hmun leh a hnuah ni chu sawi lo ila kei pawn mit ngeiin ka hmu tawh a a ropui em em a ni tawng hriat lova thusawi chu a ngaithlatu tan awmzia a neih loh avangin hrilhfiahtu an awm tur a ni. Tih nia khang kha thlarau thil pek a ni a, chuvang chuan Doctrinal Department te thlarau thiang tui leh thlarau a piang thar tawh thlarau thianghlim baptisma chang tawh kan nih chuanin duh tawk mai lovin heng thlarau thil pek chi kua kan zir te hi nei thei ngei ngei tura kan inbuatsaih a theih tawp kan chhuah kha a pawimawh a ni. Lal Isua zuina kawngah ringtu chu chhang lian zel tur kan ni a, chu chhanlenna atan chuan heng thlarau thil pek te hi a pawimawh em em a ni. Heng te hi thlarau thianghlim dawng te chuan kan neih theih vek a ni a, a mamawhtute hnenah an mamawh ang zelin Lalpan a pe thin a ni. Mi ina an dawn ang kha va dawn ve kher tum tur a ni lo va, ih keimahnin thlarau thil pek te nei thei turin kan dil ang a, tichuanin kan mamawh ang tawk zelin Lalpan min pe dawn a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, tah a tawpna lo sawi ang khan ringtute chu thang lian zel tur kan nia, tuiah leh thlarauah ka piang thar tawh alawm tia duh tawk mai lo a, awm mai mai lo va, Heng thlarau thil pek chi kua te hi ih dawnga chang ngei thei tura kan inbuatsaih kha a pawimawh em em a ni. Doctrinal kan han nih hianin puitling emaw kan han inti a, kan in ih ngai puitling thin a ih kan inti ngeng a, kan inti luhlul thin a, ih inthlah dahna te a lo awm thin a, puitlinga kan luh hnuah te tih that peih lohna te khatiang kha thatchhiatna te a lo awm thin a ni. Chuvang chuanin chungte awm lo tura eh chungte awm lo tur chuanin umm keimahni kha ih kan inbuatsaih a ṭan kan lak zel kha a pawimawh a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Kan zir chhuah te pakhatnaah chuan thlarau thil pek fin hi kohhran enkawltute roreltute hnenah Pathianin a pe ṭhin. Pahnihnaah thlarau thil pek hi thlarau thianghlim dawngte hnenah a hun leh a hmun a zir zel a, Pathianin ringtute hnenah a kohhran ho sawt tlanna tura a pek a ni. Pathumnaah rinna hi chi hnih, chhandamna tura rinna leh mihringten kan hun tawn a zir zel a Pathian kan rinna rinngamna a awm a ni. Tihdam theihna thil pek hmang tur hian Pathian rinna tak tak neih a ngai. Thlarau Thianghlim dawng zawng zawng hian thlarau thil pek zawng zawng hi an dawng vek kher lo tih a ni a. Ih ang kha kan zirlai zir te a ni a. Helai zan zir chhuah te pangana leh kan zir atang hian kan ngaihtuahna a buai mai thei a. Chu chu hei hian a pangana hian a lo khaikhawm a ni. Thlarau Thianghlim Baptisma kan chan tawh hnuah thlarau thil pek te nei thei tura kan inbuatsaih a pawimawh chu tui rual chuanin thlarau thil pek zawng zawng hi kan dawng vek kher lo thei a, chuvang chuan kan dawn ve loh avang khan beidawn kher tur a ni lova, tih theih tawk rawng Pathian rawng kan bawlnaah hian tih theih tawk kan nei theuh a ni tih kha a te lua awm lo, a tam lua awm lo tih theih tawk kan nei theuh a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a ni. Zawhna te chu kan sawi tawh lo mai ang a, hangte kha kan zir chhuah te chu ni sela Lalpan malsawm rawh se. Amen.